Shing hlei ke mi sang chila bung som ni pakhat na ziak tu Jacob tual lot dawro ta po chuan angai na taka hrebik lo ni mo an mani chu lo hmu tumla I thu hnuai lo om to thin an ni angin an la za hle che in karing atia run seli chuan ka thei top ka lo chuang ka om lo hlanin thil hi lo ti buar chuar hlek suang che atia lalin po chu achua san ta nga la sang chila te po nili zat nu an chui le to a ma ero an son to hle zana nia ngarbonga chuan lalpa kan hu chui hi in lo chik ve em ka helo lung chuan kho chunga nia helai vela hian kan kual ani ber hi le atia sang chila po chuan chu kalo ngai tu meka lung chuan kho chunga hian engemaw tak zong a thlenga ni mai thei nima sela mungkin ate hi kan zon chuang masak angai don ani an chunga enge thleng kan hriat masak anga yang atia muang le a po chuan kan hu chui hi akwal vel mai mai ani mela heti ani chuan zan an muthlanin kan nang ching thei to in karing atia vaibel beng khat zuk chung vel an chol le nuwa kalan siam le ta ani sang chila chuan an chua dona ngarbong kan nu te kha I thup le zel tero ti na zota ngarbong a po chuan thup zela enge chan phei zong ka helo lo ti in muang le a po chuan ni hei hian kan na ati sort lo ti chu I hre thiam tho chuan karing atia sang chila chuan kan thian te hi irin phak pialamin an fing mai thei kan nu an hmu ani chuan keidum ho su nu emoti in late khua anin sa seng thuayang tin keidum po an hnai mai thei kan fim khur hle anga yang atia an omna hmun chu chua san le tari in an kal zela thui moi tok tak an kal le nuwa sang chila beng fing tak chuan mi pahni in bethom a hria naya tumlai takin thom dang a hretel tatlat mai mi pahni thom a hriat te chu midangin an hual me kani ti po a hre thiam thuaya kan thian te hian hual me kani fim khur takin min zui ro atia ngarbonga chuan muanga thiai chuan tlan siat itana thazok mai thei pui ngai chuan soi hre hlek suang che atia muang le achulo nui main atiang chu nget takin a huma amang thiam tok hle don ani ti po avai virvel dana chuan a chiang mai sang chila chuan a thom hriat chu hnai phei zelin midang te po chuan an zui ve zela hla ani talo sang chila chuan an omna chaklama thom rile rek thin chu hria in a hnai chun zom ta bok tuna chuan an omna po alang chiang thei ta thom dang a om le om lo angai chang le te te a thom dang a hriat tak lova chuan ngarbonga chu a hui phei zawa kokwal zau zavin feia an kho tur an in semani mel tlangwal pali te chu fim khur em hian malam thlirin an lo ding vanga an lam panin feiron thlok chuak mek ti hria sela chuan rang takin chulai hmun chu an chua san ngei tur hian le sang chila le ngarbonga chuan fei chu kho mar zokin rang tak bok chuan adang an thlo chuak le ngala fei masa zokin atum hlotling taka a hlen chuan nuwa fei dang te po chuan an tum an hlen chuak ve ngal zata sang chila te chuan an fei chu la le in thom an hriat na hmun dang chu an pan le ngala an thom hriat na chu an thlang ruam lam ani tian hre thei ta chuta ero an omna hmun chu an thlak angai don ta ti an hre thiam mai sang chila chuan thingkung lam chu kok zavin thingkung a chuan an lon thuaya thingzar dang a chuan fim khur taka pakai zelin an bitum tur te po an lang chiang thei ta deuh an thlang lama chuan tlangwal panga vel zat an lo oma thingkung atanga fei kho a har sat zia chu muang le a chuan lo hria in sanga in tumin hlani vai zongin in thian te din hmun khu a che hle ang ti in mungkin ale
kulunga te pahnih thing phe na lo biru te chu akok zawa muang le a bok chuan in thian te khu hual ben ni khu chimlama tlangwal panga vel an oma marlama chu tiang zat vel tho chu an om bok tin an in hnai chil hle to a in thelani vai zongin apoi thui hle ang atia rang chila chuan ngar bonga chumel zavin kan thel thiang lo ani chu lo ti mai in anui suka ngar bonga po chuan ania nu thel male kilati nia lo ti ve bokin an hanin siam rem dewa an bitum tur in semlein rang chila fei a thlok mar zoka ngar bonga fei po chu thlok mar zokin ngar bonga po chuan fei dang a kho chuak le a ni ma sela rang chila chuan fei pathum zat alo thlo chuak man bik tlat muang le a chuan uluk tak mai alo thlirin che heu engtin ngen thei zok lo ti in rang chila chuan khaile min zui ro tu na chuan fei alak mai thei to lova van duai thlak takin zan kan riana lama kan fei pahnih ve ve kan lo hnut chia vei rol nen ngar bongan pakhat chi akol to a siam tel lo kan hmachon angai don ani hi le atia muang le a po chuan zia thlak an tum don ani ti a hre thiam mai ngar bonga fei chi a chu a om to a rang chila chuan khoimo I fei khamin lo pete ti in ngar bonga po chuan fei chu alo pe ve mai boka rang chila chuan fei ka kho zo vele kan zuang thadon nia lei kan thlen ma in zia kan thlak fel man tur aniang atia ngar bonga po chu a in ring pan pan to hle rang chila fei po chu thingkak pahnih in kara tak chuan thlok tlang zokin tlangwal pakhat lo hoi vual vual nung bera om hroka tak chuan va in thil tlang hroin fei chuan leia akil bur chaya a thian te chuan an thian pa fein anuna chat to ani ti an la hrelok lo zui ngar bonga po chu zuang thlathuai in leia tum thlak meu chuan sapui lian taka alo chang der to a zuang dok zokin tlangwal pakhat ngonga tak chuan a ngo tlum lut mokin a se ta ngala thingzui nokin alu a thing chum der mai rang chila ero thingzar lo in kham do zui lama chuan tlan phein a chem pahnih chu a phor chuaka leilama zuang thlavele in tlangwal pahnih zethlak lo tum mek te pahnih ngong chu azuk chok thota tuna chuan pakhat chi damta rang chilan pan phei atum lai takin muang le a chuan chu tlangwal zethlak lo tum ve mek chu atiang hmang chuan alua alo vuak saka na om poina lang lo ni ma sala eng ma hrelo chuan leia atlu khong tarenga muang le a chuan tha vek zong a fel hlel deve ti khan phuar betila zona zo du po kan la nei ma na atia re ani lo mungkin ale kulunga te pahnih po chu lo lang ve thuain rang chilan han muzet zong makti boksi lom boksi oi chi si lo hian an thlek wang wanga rang chila chuan enga khatiam in thlek tak vak mai nangni pahnih khan soiturin nga hrep lo mo ti in tlangwal pakhat chu a phuar zui mol mola mungkin a chuan rang chila chu ron pan hna in ini takzet mo a han ti le a rang chila po chuan phir ka nei om ka hre si lova enge thilom zia hi atia mungkin a chuan ini nge ye doro tamole ile machang thiam khopasin atia rang chila chuan thil then khat chu kalo hre to a kim chang takin min han hrilte ti in an pia dewa chuan an thu tal hloma ngar bonga chuan ven thon thu hla ral kalo venga nge ti in thingzara chuan alon chhota a mungkin a chuan muhil hlek suang se heng lai hmuna hian muthil mai mai chi ni lo ti in rang chila chuan ama sa in enga ji in thlak lo hual be in ni ti in hrelovem ni atia kulunga chuan lo changin lalpa ila hrelovin karing renga keini hian keidu man na in zia kan thlak thei to lo ni lo sela chuan kan biru hau lovang alo tia rang chila po chuan thil tam taka thlenga ni ti a hre thiam mai
mungkin chu soi turin a hril chhun zom ta bawk mungkin chuan khatia chhum dum chunga izuan lu hnu loka khan ron zui ve che katuma nima sela kan ngar bonga phiang sen khian fein kamala aron kho peka min tlan pel fuwa in chhum duma khan azuang lu ta ani keini point kha mun kha chua san thua yangai ti hria in kan tlan chua san ta ti chuan kholama kan kir le ta hloma pasal tha ke zona po chin kim chang tak kan hril ta boka engma kan hril lo awang khan alung ni lo hle ni kha ti chuan hun aliam le hreta nang ni ero in chin kan hre thei to bok si lo zal hringi kha mun tina kalin in chin angai chang renga in thomero are tawang wang mai si classic trum thum lai chu aliam to me trum khat chu khual kan tonga kan khual wal te chu I thu mu anga in soin lungchuan lama kal turin keini ho chu min ron ti ani pasal tha ke zona chu nama nge akal to tur thu soin kele kulunga hi kholama lo om turin min ti ta midang zong chuan kal vekani ninga zetaliam le hnuwa po engma chin kan hreta lo zela zal hringi po chu ron lang vele in pasal tha ke zona te omna chin min zota ka hrilta ni athina ur hle a bumna thanga kan pasal tha te chu an lut me kani ti a hre thiam mai anulea kan hriat le danin doro ta chuan ilem alo changani ome kan pasal tha ke zona khan a hrelok lova ti chuan ilem chang doro ta chuan kan pasal tha chu poi rama hruain amuthlanin pasal tha ke zona chu athat ta ni ome pasal tha ke zona hian zui chu arem tilova midang zong chu lungchuana an omani lungchuana chuan keini po zal hringi hovin kan kal ta ngala kan thlen meu chuan kan pasal tha te kha che theilova phuar be an lo ni to a keidum kan kholama mi nge mai kha lo om to in achak le a midang zong a in a lian zo bok keidum an tam hle a kan pasal tha te khan chet an tho man lo ani karing zal hringi chuan kan kir le ngai sang sila tel lo chuan kan hne lovang ati tlata kan kir le ta ani hring hlei kan lu le meu chuan hring hlei po chu poi zarualin an lo chen sil to hi lo ni khuan lo la fel to ti kan hrelok lova kan lu thuk man ma to ni ti kan hriat chua meu chuan min lo hual vek to zok hi lo ni le zela ti thei dang kan nei to lo zal hringi chuan he thei ra hi ei thuai ula he mun hi rang takin chua san nga lang cheu lala lo kir le ma zong chu in biru turani atia thei chu ei ve ma in thei kan han ei chi kha kan dang lam vek ati thei ome mel malam po khan min hual bet vek to na min mu thei lo ni in ka hria zal hringi soyang chuan kan tlan chetari ni zal hringi an man lai kha chiang takin ka hmu nge doro ta nge yani doro ta thu soi kala hriat reng chu hring hlei kho chunga alu thei lo thu le lalmual saklama lungmoi a om le om lo zong turin atlang wal te hril ngala an hmu ani chuan rang taka pe ngal turin a hril bok ani poi tlangwal tam takin khua po chu an lu ngala kan tlangwal te po an that treu ti ka hria kho sang run chun zomin classic trumnga aliam le meu chuan lu sei marlam khua an run hlotling vekti kan hreta ani atia sang sila chuan in thian te chan chua tumin in beyam alo tia kulunga chuan ding hluain lalpa kan beilo I ringem ni zia chua thei ngatila zong heti mai chuan kan thian te kha kan lam chia hau lovang kiltina min zonga kho chung kan lu lo na chin po hi areita khati hun chung zong khan om ve ni ta la chuan hetiang thil hi kan ma chon atul hau lovang lo ti in arol po dim hran lo muang le chuan khati pung lo deuh khan mole lo ti in mung kina chuan dam dap hian nang hi zan ma salama kamanga khan ka hmu che ni lo ti in muang le chuan inom na kan hriat thei phasin alo tia sang sila chuan engwangin mo keidum kianga in omin zia in thlak theilo atia
mungkin a chuan chu zong ka hriat thiam pia lamani keidum som rual zet kan hma chona ani na taka chun min zui ani ma zok ome mual zol khua chia kha poi hovin an la run lova mual zola chuan om tari in lal ina kan thlenga lalpo kan chunga a tha hle kan ni na kan thup nge nge ni ma sela do ro ta khan zamani do kil kha alo neya kan om da po an ron thra chuak ta ani lalmuala kan in ma chona khati hun lai kha zan lai ani ta ome thom kan hria ta wangin kan tho thuaya lalmual kan thlen meu chuan min lo hual vek to hi alo ni zathak kan tum ngala kan hlo cham ve ve chemnen kan beita zoka eng tin tin emo khang keidum som rual te kha kan ne ta hlava liamero kan nei nual kan hliam te po kha hun dang ang lo takin kan tuar rei hle a adam mo khop mai kulunga hi ake veilama an se saka kepo ka dar phenga hian min se sak bokani thlasik tum khatlai khachu kan hliam en kol nan hun kan khoral nge nge mual zola kan him to lo ti kan hrian hnu in khua kan chua san ngala kan chua san atuk zan maya poi hovin khua an lo run ani ome ti chuan hun sang sanga kan tlan sia eng tin tin emo kan hnu an ron chui fu le thin kan tlan chetarenga tun din hun hi kan thleng ta ni atia rang chila chuan ani buar choman run vem atia mungkin a chuan run te reng mai an that vek bok atia rang chila chuan zoi sa phian than ma mian that tel vem atia mungkin a chuan lalfanu khan mana lung chuan laman hruai phe ani achin ka hra thui lo atia muang le a chuan doro tan hring hlei alut theilova keidum hoero an lut thei si achan hriati neyam atia mungkin a chuan chiang tak chuan ka hrelo na in keidum ho hi siam chop ve mai ni ma sela keimi chi khat zong an ni ve phot maya lalsar zona khan keimi te hi hring hlei an lu arem ti ani si chuan engan lu theilovang ni atia muang le a chuan keidum ho chuan lut tur ani lo hring hlei doi hi achak hle a doro ta chu soilo run seli po alut theilovang he doi hi atang lama hring hlei hmel ma ni anga lang chu tuma an lut theilovang mihring pa ngai an ni te ani ngot lo chuan atia mungkin a chuan lu theina chan kong dang an nei tur om chun nia ka hriat chu angoi zui wang wanga midang te po chuan lo ngai chang reng tari in mungkin a chuan tun hmalama keidum kan hma chon ang le tuna keidum kan hmu te hi danglam na an oma tun hmalama keidum ho kha chu ke ni ang tho an nia tuna keidum te hi chu an chak lo zo ka ni zian thlak theya chu bak ti theyan nei lo zan thila ke ni angin an kho mu afia velem lova mihring pa ngai nen danglam na nom lo kalo zir chiang ve to zia an thlak te ni ngot lo chuan mihring pa ngai an ni deuh mai atia rang chila po chuan chu dikang ni lo sela chuan ni chin maya kan thom po kha an lo hre ve ngai tur chu ni lalsar zona doi khan heng keidum ho hi ahuam lo po ni mai thei atia kulunga chuan vaibel pakhuk tal pa hian emo hring hlei an lu theinan keidum an siam dan hi an thlak danglam hret po ani mai thei alo tia muang le a chuan keidum an siam don lai khan ka om ve a khati hun lai khan tu lam nge ka on zok don kala hrelo kan unau buaina ni a min chin fel sak turin siam tu chuan zing zo a siam tangota chuero amang tu ma saberla aman thiam tak tak ma ina thia mina zong man theila ani heklo lalsar zona pian hun tur kha an ngai chang tari khani a keidum an siam don khan an hlotling mai lova huaile keimi pakhat an mana tangin an siam chopani ta kha atirin chakhle ma sela an in thlapung ve zela an chakna ero an in thlapun zel nu khan atlaniam tial tiala
khati lai khan chuan le manga te khan ne na an chan to wang khan an ngai sak zui talem lo khania engtin nge hetiang anga chakhian an ron chu le thei ti hi ka sheve man talovani alo ti ve bok rang chila chuan kan pasal tha te chu lung chuan a hian an la om nge ti in siang mo atia mungkin a chuan lung chuan ram chung hi kan pel ngai talo khania an suasan om reng kala helo atia muang le a chuan ranga ruam man nei nem ni lo ti in rang chila po chuan bum na thang an lo val to ang sia kan val let ve don ani kalema achang the ani chuan alema po ka chang the em ang doro ta hruai chuadan in lo tapang muanga nang po I tangkai hle don ti lo hriang che atia muang le a chuan enga eng ti zonga tangkai tir nge min tum lo ti in rang chila chuan hring hleiram chunga ka om angin an manglama I hmu tir don nia atia muang le a chuan doro ta hi mi hring ningat sela chuan konga ol sam deuh tur hian nia le lo ti in rang chila thung chuan ekhai heng ke dum ho hi mi hring lo ni ve to thin tho an ruk bote an ni hloma mumang an nei ve em ang doro ta mi rin zual pui mi pathum ve lai te nena I hmu tir hlomanga ti chuan doro ta chu ama nge ya ron che chuak mai to don ani atia muang le a po chuan kan tum chin aniang chu lo ti in rang chila po chuan mu chol ro nakzan lama kan thian te kan chan chuaka atia mungkin ate po rang chila aom ta ka chuan an thla muang hle ni mo kulunga nen chuan an mu hil ta muang le chuan ngar bonga omna thingkung chu soi che hlatin kan ral veng mu du khi tin a phun supa ngar bonga pek chuan kamu hil lo ngai thata khan om ro lo ti in muang le chuan imu thil le hil lo chu ka hre thei khopania imu hil le ni chuan pitar rual nen bom to ta in om khopang atia anui zui ru bok ngar bonga po chu mengbial kokin muanga le han ti vaite I chak lo khopang lo ti ve bok ma sela amut hil ngam arin om to lo lung chuan lal ina doro ta chu avei tuak muda heti hun hi jing karani ama chawin aom nge doro ta hi huai masaber ni ma sela mi hring lo ni to thin an thlak dang lam tak kha ania huai dang ang lo takin ani hi chuan mi hring ni hinuam ati zoka ama hriat tokin kan ruam man na ti buai zonga akho sa chun zomani chuan ke ma nge in ka thatang ti bulbulin bia ka chak om lo hle chutia angai tu na soi chuak mewa avei tuak mut lai chuan amirin berte zinga mi chu aron luta chu tlangwal chuan lalpa ni zan mangmak tak kamangani atia doro ta chuan mumang mai soi turin miron ti buai tu mem ni atia chu tlangwal po chuan doro ta mel amuin amumang chu ngoi bo pui mai atuma chuti lai vek chuan tlangwal dang pani lo lut lein pakhat zok chuan lalpa mumang mak tak kan nei ani aron ti vele a doro ta chuan engin hriani mo engmang nge in nei hloma atia chu tlangwal bok chuan rang chila alo kir le toni ati tamai doro ta chuan enga engtin ngein mu lo ti thuain chu tlangwal chuan tuna hian hring hleilam panin akal mek ani hring hleiram chunga nge ka hmu ni lalpa kan chian thuai nga in ka hria atia midang te po chuan an mumanga in an thu lo soi ve bokin doro ta ngai tuana abuai map mai muang le thil ti ani thei mai angem min bum atumani mai lo mo atia akianga mi chuan lalpa muang le te chu man mana kan tan tir to khamo aron chua karing lo atia doro ta po chuan nie ron chuak ngat sela chuan ron chuak turan tam don lutuk eng po ni sela keima nge ka chuanga yani chu atia tlangwal pakhat chuan lalpa
itel ve kheranga yem ni kan va fia thei rengalom atia doro ta thung chuan khamuna tang khan tuma anla ron chuak lo aron chuak ani zongin kan ngai ven thuai angai ti na ni a in bum na po alo ni thei chu wang tak chuan ke ma nge chu angai ani nang ni ho po hian min zui chuak ve don nia atia chu ta ero in siam ta ngal zung zungin manglama an thil mu bo zui tur chuan relova lung chuan anin ngana mun po chu an chua san ta ngalani sang chila te chuan chin an lo bi ru reng to zoka ngarbonga chuan thui moi tok tak a en thazui nge nge lung chuan ram chung an chua san ta ka kir le thuain sang chila te po chuan kho chung chu an lut ta ani sang chila chuan doro talem chang tur kania kan trong en kim kan film khurdon nia atia chuta ero muang le ya po chu film khur ve davin ngarbonga chuan me chelaka I film khurdon nia ati zafa heti lai hian lung chuana doro ta khan a ai o tur mi pakhata ruata afapa ngon thianga chin kim chang lo sha turin atia akir le ma zong chu engma lo tiri lo tur le an mi man te chungun takalo en thli thlai reng turin ashilani karlova lalmual po chuan chuang chuakta kai ruma chuan sang chila te chu lo mu ma saperin sola kan lem chang thia ma son eng lem nge ron san le don tu ma in bum tir lek suang cheu atia zal ringi me po chu abeya dong ta hle mai sang chila te po chu lalmual chuang chuakin lal in an pan ding ngala hai ruma doro ta thachang dal tu pakhat chuan nangkha tu ngai ni lo ti in sang chila chuan kati le ti lo tura engai lo buai han ti thorin hai ruma chuan lalpa nang ma em ni atia sang chila chuan tunge kani lo irin ti ina zota hai ruma chuan sang chila chin bi turin in chua kani lom ni atia sang chila chuan kan ruam man na mai mai ani kha an thian te hi an lal mel pu hian ka chim bu doi le ang tun trum chu kan lo cham thiang to lo ti lo hriang se ke dum zong zong an va in kan chak tlang a khian lo om ro se an mirin theinan pakhat ka chua zalen don ani chu mi hnuwa lungmoi om na chu an soi nge to atia hai ruma po chuan lalpa nang zong I finge I thuang chuan ka han hril nga lange atia heti lai hian run seli le afapa te kha vansen le nuai pui su nu ni alang bo zuya an chua hlan kha ni sang chila po chulal muala chuk thathuain ngarbonga chuan azui ngal zata kai ruma chuan ibum na thanga hian kan o iloring ani chuan kirle thuairo lo ti in sang chila chuan apan nai le zuala kai ruma nai taka chuan thu niamin bum na ni chu iring chi emo ani landan thak dang lam the hi tunge om atia kai ruma chuan dorota ka hriat lo che ring ani chuan iti sual hle ni lo ti in sang chila chuan ruma ngarbonga po hian alandan athak dang lam thei iti na niang mo atia kai ruma chu har chuak zokin ngarbonga chu chiang em hiana ena chuti lai me chuan mung kinale kulunga te po chu kai ruma kianga ron kal na in anni hian lal in kha an lut velovani ti kha lo sheta ila zal hringi po chu har chuak zokin sanga nangmai ni takzet mo atia sang chila chuan nie an phurna hi phel thuai ro doro ta hian kan bumani ti a hre chuak thuai don ani atia mungkin aten phelan han tum chu an hlo cham chiang hle mai zal hringi chuan be dong tak hian run seli chawina phel thei ka ring alo tia sang chila chuan aip chu zen rak rakin zol tliang par a phor chuaka hei hi imamo in ka ring atia zal hringi meng bil kokin iron hlotling ani mo atia ni ma sela ahlim mel chulung ngai na bok chuan thlak lein sanga hei hi kam mangani chuan adik lovang a aya poimo man na tur kan nei ti hriat chian kha atia sang chila chuan
la thuero adang ala tam lo ti in zal ringi chuan enga zol tliang par hi tam takiron la tura ni lo asin mi hlau om tak takan ron suak thei ti relovem ni lo ti in rang sila chuan hun kan nga lo la thuero atia zal ringi po chuan la ve mai bokin zol tliang par chu amer wanga chuta le kol phe zuain trek tlari chuan achil chhun zom zata zal ringi po chu hmu tur aom talo midang te chuan makti takin an lo thlir tareng hloma hai ruma po chu ron tlan chuakin lalpa buena omem ni ron ti in rang chila kut ding lam a phe fua a hai ruma roka tak fei chuan thil tlang hroin kai ruma te an phuar na po chu a in phel chun zom tapok rang chila chuan khaile tuna chuan he hmuna om zong hi kan that fai vekang atia lalmual lampanin shum zial tlangwal enge mosa an ron tlan sofa siaman keng hran lo enge thleng hriat an ron tum a angma zawk rang chila chuan ze chuangai lovang keidum ho kan tir bo to a an ron lan hma in heng ho hi kan that vek tur ani ti inama po chuan chet a tho chun zom ta nga la shum zial tlangwal an hek hiau hle mai Karlova rum zial tlangwal som nga chuang ma tur te chu an tlukim ta rang chila chuan kan chak muala khian keidum som ni rual vel zat ten oma an ni khi kan be chun zomang lo ti in kai ruma chuan an ma azia kan thlak theilo lo ti in zal hringi chu khoya tanga lo om nge ti po hriat lovin an kianga chuan alo ding renga hlausu tuna chuan in the to atia rang sila po chuan khaile tuna han ti tuarin an zawai chuan zia an chuata rum ri humin an chuat benawang chuan chulai hmun chu angin hian anging durani ber to zo lungchuan mi puite hi an that vek to lungchuan a hian anin ngat khania tuna ero rang sila te hian an beilet veta ani dayan thlenin mungkina chuan keidum ho khi atam thei ang ber kan tha anga yani anni khi anom ve chung chu pa ba klen chuatur kan nei zelang atia rang sila po chuan nimaye anni kan chin feltika buar chom lam kan pan ngal don nia atia chuta ero tlang sang omna lam chuan pan ta keidum ho po chu za chua ran lovin an lo om renga an mani lam pan mek tu te chuan tha an tumani ti an hre hau lo rang sila te po chuan zia an chua Karlova an tumram po chu thleng chop sil ngalin pasal tharual ti taka ralbe an thiam kher mai keidum te po chuan an mani be tum an ni ti an hre thuaya zia lo chua ve bokin an tlai ta hret thu rang sila chuan keidum pakhat zelo thlak mek chu zuan tok zokin a ngonga se saka thingzui nokin an thlang kham lama chuan a the pheya alu po chu a chhum chiang hle midang te po chuan rang chila ti dan chu en ton ni hau si lo hian chung keidum ho chu an ron se trerong ronga keidum ho chuan ti theian nei lo lian zok ma sela an mani ron be tu te chu hun tam tak ral lo ma chon to an ni a tran mun an thlak thiama an tang rual thiam hle bok ato pa pakhat aladam rang sila chuan pan phei rutin a ngo chu midang ngo a in alian zoka a sei zok bok a ngo atang chuan a chil thli ningai tur chu far thadu du in amit mengmol mai chu rap thlak takhiani hota atin hriam cha tak chuan chu keidum chu han ham thler duain leichara chuan abo beta reilova keidum po chuan azia chu thlakin rang sila po chuan a thlak ve ta boka keidum chuan tungai ni atikhur hlak bok rang sila chuan in thil ti man in rulle ta hunta rang sila kaninga ye nang ni siam chop ve mai hian min ne thei in ring ani mo ti in chu keidum chu a hroka a khai kang lopa athi ma zong chu boruak ka khai kangin chu ti zat hi blutur boruak omma sela
boruak tla cham chuan athi ta thung si ani an kianga chuan zal ringi po chu aron lang vele ta muang le chuan pan phei thuain khala imela la tharang mai kati atia zal ringi chuan muang le ahan muthut chu aphuzuk mai nima sela har chuak thuain apan pheya nget taka koin kan ranga chuan aron chan chuak ta chemo ti in anaw chu athlahel hle ti po akhosazia achiang reng mai rang sila chuan buar chom kan pan ngalang hanti in zal ringi chuan a thailo khamrang kan pan jok turani lo ti in rang sila chuan engwang chuan mo buar chom kan panang in pe thuero atia pasal thate po chu in pe thuain ngarbonga chuan an fei theu alo ken sak chu pe hlom diatin zal ringi chuan ranga ka thu zom ro mual zol kan panangai dar huai pathum te kha an omani atia rang sila chuan chu poni sela than mami nun dar thonga aw mek mai the sin atia zal ringi chuan rang sila chu mel wangin ani chu thito ati thop sata rang sila chuan zal ringi chu pan na in engmoi soi atiram maka zal ringi chuan lungmoi omna dop chua min tumna lama kha ke dum khan athatani run seli fapa ngei mai khan athatani apong sual masa rong takina thatani anuka cha ma zong kha an ngai sa athisen farral rai thleng thingzara an khai ka ngani ati tamai rang sila chuan soi mai tur a hello akha achi ani ma na le midang te po chuan rang sila chu an mel ron thap hloma rang sila ero zal ringi chu la en rengin engma asoilem lo thung zal ringi chuan ranga ingai tu tur ka hrathiam nima sela chu aya poimo zok om atia rang sila chuan lo chang thuain poimo zok a oma wangin ani kha ka kalsan ani lovem ni lo ven him kha inti tur ani asin in na in len chuak lova engwangin nge ka na chu ka len chu abi kang ti in athin rim chuan amit murong thlak dang lamin zal ringi chuan thila kal sual don ti a hrethiam mai ranga in beng dai thuero idu lo zong thil iti ma hian atia rang sila ero ain sum thei mai lo zia thlaka leya beng hordur durbok ring takina ha hum chiama midang te po chu an in ring pan to hle kham ko tlanga chuan vadingin thanglama hoi thlavung vunga kairuma chuan ani so azuang thlathu tange lo ti in midangin engma an soi lo thu rang sila mitatang chuan mittui ron luang thlangi ngiain zoi muang chuan zia athak vele ta rolero achua hau lo reimoi tok an ngai chan nuwa rang sila chu in her mutin mual zol lam chui pan tengu atidam thluama zal ringi po chu akianga kalveta zelin mungkina chuan ithil ti theina inei kirle to poka kan kianga ikal kheranga yamni ti ina zota zal ringi chuan kathil ti theina nei kim vek tur chuan thlasik trumnga lai alanga yang chuti maya nei kirle the ni lo mishing angin hun tam tak ka mang to a ka taksa hian adol zo don lo muang changa ain siam rem alanga yani lo ti in ankal ta zela rang sila ero an betong zo mai lo biak pon tum shan lo zalo ti hriat takin an han nui ton le ri thina rang sila nui ero azalu tuk lo chuan le manga thu soi a hre chuaka apmangai tak nen fa an nei ngai ti a hre thiam mai aril ru po buai hle ti ngai na vakero a om lo ti a hre chiang ni an khoral le nuwa mual zol po chu an thleng ta zal ringi chuan dar huai pathum ada thu ruk te chu zong ngalin a hlau thon ang nge chuan alo om to lo hialo ni mual zol khuwa hi an run ram vek to a mithi khuwa ang mayare ani mual zol lal in an halpang lading om chuna chuan thu khom lain rang sila chuan
lusei khorun tu poi khua ta hi khoi khua te ngan ni ti in mungkin chu azota mungkin chuan khotam tak tang rualan ni kan be sei lo lai takin min ru na ni bermai atia rang sila chuan amal te in kan ru let le vekang an tha zat let kan thatanga kan nat letin anna ang atiram maka chan let chi po ani chi alo heti mek lai hian doro ta te po chuan an tum ram su thlengin doro ta chuan thil dik lo awmani nu kha han bi fia deuh teu atia nu po chu bi chhun zomin reilova nu po chu an mutamai renga rang sila te nu tho khani in an nu chuan hring hleilam apanani ti an hra chiang tabok tlangwal pakhat chuan lalpa kan nu mu hi rin ai takin a hlui to engtin nge ni don atia doro ta chuan hring hlei in luanga yang nu kan hmua rin hlel tur tingin in mumang ala in ang ta zela chu wangin kan hlam chiangot theilovang kero kholama kalova kalang chin min ron hril thuai don nia atia lungchuan lama doro ta chu akir le ta ani run seli le afapa te po chuan vansen le noi puisu nu nia an hriat te chu chui zuin chung damlo om te po chu an muthuaya an su nu ani nge ti po an chiang to an mani takero mutur an om lova an ril ru po abuai hle run seli chuan lungchuan lama kan kir le ngai don ani in thoi na manga kan tlon lung oi ani lo zongin kan ko chuak theilovang tunari chuan ke ai ma in thilan ti thei zoka kan tan tak po tlon lung oi an ngai hleang atia ti thei dang nei to bi khek lo le lungchuan lama chuan an kir le ta ani rang sila te po chuan hring hlei chu pan le tari in zal hringi chuan hring hlei po chu athuam thale taria heti mek lai hian hring hlei mi pui engemaw za in khua an lo chua sana hei hi zal hringi hian ala hre hau lovani an buai nan buaya hring hlei lal ina thubial lain an khon bol te tha sak vekan nia an tlangwal te po atam zok an thitoa lal rang sila u naw ngei po chu thatin pasal tha ke zona po athitoa heng thilamo phurtu keidum hole doro ta chu huat takte hian rang sila hian a hotoni rang sila chuan midang kan mamolo ni in buat sainan kan manganga mani hriam le fei eng ilo kan peifel vek turani ang kan ral beidan kal mang chu in hriat sa ani to kha engkim in lo peifelanga naktip nak thaya khua kan chua sanang poi khoma saber kan lun ngalanga phuba kan la turani atia rang sila ko na angin putar pakhat hi aron luta ani hi atir lama rang sila lo chon tu khani rang sila chuan ekhai puza mala ni reng chuan kan lo be sei reng to zok chesin atia puza ma po chu thu ve mai bokin kho chunga thil thleng dang lam a om le om lo an lo zot thuaya puza ma po chuan thil thleng dang lam em a om hran lo chuti rualin kan khomi engemoza an pem chuakani khoi mun nge an pan don ka hre hau lova an soi heklo atia zal hringi chu phudeu zukin engtin mo khuan chua sani tiam ni atia rang sila chuan amo hran love hring hlei hi tun din hmuna aral muang tlat lovatin ni sapuin khua an hel renga rumzial laka tang po in an him lo ti an ringa ni mai thei lo ti in zal hringi chuan nilo kadu theilo atia midang te chuan lo mel thap hlomin rang sila chuan buaina omem ni lo ti in zal hringi chuan omte reng mai pem chuak te hi in kokir le thuai ani lo zongin an thi vekang atia rang sila chuan engwang chuan mon thiang lo ti in zal hringi po chuan an thiang hring hlei hilal sar zona khan doi mangin aveng him tlata akhua le tuite po chin chi avekin aveng him tlatani hring hlei ron pem lut te po chu
chu doi chuan aveng him tlang ta zela tun thleng hian aveng him ani he doi hi chak le a tin aram chung aram val huam chung po hi veng him tel vekin hele chen lo nei nan po in hmang ani hi le da velofa kum tam tak lo nei nan in lo hmang to thin ni hi khuan chu san ani ngat zongin thina in awum zui tong atia sang sila chuan thina chuan zui ang mo engtia lo ma chon chi nge atia zal hringi chuan ven him na hnuaya anom to lo ani zongin an thi vekang chin chian ni a an thate zel chunga thleng he chin chian na hi an pu ani hring hlei khua an chu san ani zongin he thina hian zui zelang kongom chun chu hruai kir le ni mai atia sang sila chuan chu zong kan ti thei piala mani tlangwal lo kho mula naktu ka chuang ngal ro se an hnu chui sela kholama an du emo du lo emo hruai kir le ro se keni ero kan tum kan thlen ma chu kan chol lofang rumzial tlangwal tam zok chu lu sei chim lama an la om nge in karing chu wangin keni chuan kan tum kan hlenang anom lo hlanin an khua kan lo chimi thak turani atia chun zom zel tur